Vawiin ni 16 thla khat 2025 a ni a, hei Phaizau khua kan han tlawh dawn a ni a, hei helai te hi aw hriattirna an lo tar kalh mai a, Phaizau branch yma umm khawchhung kan lut tep tawh a ni. An kal zel ang. Heng laiah te pawh hei SBI Foundation tih te Adopted Village Phaizau District Mamit tih te a lo inziak a Goodwill Foundation te hmalakna ni awm tak a ni helai ah hian umm. Khilai khi khawchhung mai ni tawh a kan pan chho zel ang. Umm heng lai te hi phaizau khaw in leh lo a ni a a rawn vlog kual zuai zuai ang e. Helai te hian biakin tha deuh mai lo awm a hei hi eng biakin nge aw Mizoram UPC biakin helai ah hian hei nalh khawp mai e khawi kal dawn in dam tlang maw aw a nih chu. Hei dawr em mi? E hei hi in in maw? E in in va nei tha ve. Aw heng lai tuiin hoarding lian deuh deuh lo in tar a. Kan chhiar thei em aw khi mipat hmeichhiatna hmang Khawlo tu chuan a lu chungah meiling a chhek khawl a ni. Kristian thalai pawl Mami Pastor bial tih te a lo intar a, hriselna kawng thu te pawh hei helai te pawh umm zun thlum natna khawvel atang chuan thil engkim ei a chak awm a, a tui a tui hmel thin. Chu khawvela cheng lo tur chuan tunah insum rawh tih te a lo intar a ni tha hle mai. Ei tam i duh chuan ei tlem rawh. Tih nan ni ber e. Aw helai ah te hian hei concrete building lian deuh mai lo in sa a hei eng tur nge ni dawn i umm aw hei kan han kal hun hi chhun vang lai tak a ni a mihring pawn reh khawp mai a aw balani aw Kha eng tur nge building kha? Biakin. Biakin maw? Eng biakin nge Presbyterian nge UPC nge? Presbyterian. Presbyterian. Oh, Presbyterian biakin tur maw? Oh, tha deuh hna thawk ru aw. Oh, ale. Um. Phaizau khua hi veng hnih ang deuhin a inthen a. Veng thlang leh veng chhak angin a inthen a. Tuna kan awm mek na hi Phaizau veng chhak lam a ni. Helai hmunah hian Khi Phaizau aw helai kohhran hi The Salvation Army Phaizau Society tih nia sang hnih paruka din a ni umm hei biakin tha deuh mai helaiah Salvation Army lam ten an lo nei a ni umm khu lam khu vengthlang lam pan thlak na a ni a kan kal zel ang. Umm helai hmunah hian kan phei thin ang helai hmun hi eng school nge ni aw Phaizau ah hian school building tha deuh mai hei a lo awm a heng lai te hi an eng room nge ni dawn ni kitchen room nge ni aw helai hian umm aw hei school naupang te an lo awm nek nek a kan phei zel ang aw mami bye bye aw aw government primary school phaizau sangkhat zakua 61 tih a ni aw helai hmunah government primary school building tha deuh mai a lo awm a umm hei school naupang te pawh an lo awm nek nek a aw a va nuam dawn ve aw umm aw helai phaizau primary school a building te. Kan han la kual thuak thuak a ni. Umm school room te pawh an neih that hmel khawp mai. Aw hei school naupang an ni heng ho hi umm Phaizau primary school naupang te umm umm helai hi Phaizau khua zel a la ni a khi laiah khian Mamit khawpui chawmtu tui pump na hmun PHE hmunpui a awm a an rawn tlawh chho chhin dawn a ni duty te an awm ang em aw kan inhrilh lawk lem lo va umm pan chho chhin teh ang. E hmun pawl lo nei nuam khawp mai a hei a heng lai te hi an pump house nge ni an rawn tlawh vel dawn a ni. Umm aw helai hi Phaizau khua a ni a helai Phaizau khua atang hian Mamit khawpui ih chawmtu heta tang hian tui an pump chho thin a ni aw helai hian pump house a awm a kan han lut ve thin ange umm khawl lian deuh deuh mai saw lo awm a. Umm e aw tluang ai dam aw aw e kha hei heng hi tui pawm na khawl em mi a va lian reuh ruau ve aw hei hi maw aw hei hi A tha ve ve em? Aw. Hei hi Mamit khawpui chawm chhotu tuin pump na khawl chu an ni maw heng ho hi? Aw, in in pump chhuak thin a maw? A darkar in nge engtin nge in tih thin? Umm. Aw, current neih that chuan a pump theih deuh reng ang tiraw? A nih tak chu. Aw, hei hi Mamit khawpui chawmtu La hmun lui maw tunah kan pump hi? Aw la hmun lui leh kurung. Aw la hmun lui leh kurung kan pump na khawl chu hei hi a ni a, a khawl a chu a tha. Hei a duty te aw Pu Tluanga te an lo awm a, helai hmunah Phaizau khua kan han fan na helai hmun kan han tlawh nghal chin lawk a, a department lam hotu te pawh kan hriat tir lem lo va, hei duty te thil awmzia kan han inzawt thlithlai mai mai a, hei an pump khawl te pawh a lo tha a. A lawmawm hle mai. Kan kan han fang kual leh mai mai nge. Aw helai te khi tanki lian pui te a lo awm a, heng te hi Pu Tluang hian min rawn sawi sak sela. Aw Tluang kal rawh ka zui ang che. Umm hei tui chu kan va nghah hmel ve. Umm tui chu kan nghah hmel khawp mai. Aw Tluang hei hi helai tanki lian deuh hi eng ber nge. Aw sediment atanga clear water aw hei hi hei hi in pump chhoh chu aw hei hi enge ni aw clear water atangin sam a lut a kha kha lo pump chhoh tawh a ni ta tiraw i thianghlim sa vek a nia hei building hi sang hle mai a hei hi eng ber nge aw hei filter house a ni heta filter sa hi samah hian a lut a sama a lut chu. Aw hetah hianin a lut phei a pump kha a ni tawh mai a tiraw aw tui chu tun dinhmunah chu kan la ngai a ni maw lawk rawh he lam te hi in hmun hi a nuam khawp mai a aw hei in la hmang em aw aw hei sediment hei hi a tui rawn luhna ber chu umm ka rawh lek a zui ang che umm. Hei hi kurung leh la hmun hei hmun te pawh an lo nei nuam khawp mai PHE Mamit Division enkawl a ni helai Mamit khawpui chawmtu tui an pump chhohna hmun Phaizau khua mi hun remchangah khan an tlawh zawk a ni a aw khi lam building thar awmna lam heng lam hi hei rawng hnawih thar a lo tam mai a. Hei kan rawn fang chho leh ve leh mai mai chin ange umm aw hei hi aw sam a thar tur maw aw khi pawh khi aw filter building maw aw a lo ni a khi aw hei hnathawh mek a ni a e hei mamit khawpui chawm tur hemi building heng tanki thar vel hi. Tut pump na tura buatsaih mi kha. Aw hei hi tut pump chhohna tura inbuatsaih a ni a. Umm hetah te hian filter house a ni hei hi. Aw filter house tur a ni a. Umm umm helai hi hei a pui tiam tiam khawp mai a. Heng te hi hei he he thir hi vir theih tur a ni awmzia chu hei helai te hi aw chain lian pui te ania hei a vir theihna tur ke te pawh lo nei a ni hei hi nakinah chuan a vir mup mup dawn a nih hmel khawp mai umm hei hei hi a ni a aw. Hei hi Mamit khawpui chawmna tura tut luipui an pump chhoh hunah hei hi hman tur a ni. Hei an la inpeih chiah lo a nih hmel a umm hemi an inpeih hunah chuan Mamit khawpui hian tun aiin tui kan hniang hnar zawk a rinawm a ni. Umm hetah hian aw tut lui tui an pump chu hun chuan helai hmunah hian rawn thleng chho ang a e a pui dawn e. Umm awle umm phai zau veng thlang kan thleng ta umm kan lut phei dawn a ni. Vawiin hian hei Phaizau khua aw an khaw chhung te zu block a an khaw tlang hruaitu te Phaizau khaw dinhmun te aw eng ang khua nge nih te zu zir chiang turin kan kal a helai hmunah Phaizau yma President Pu Thangpuia nen khan han inhmu rem chang hlauh mai a helai hmun hi in an lo ni a aw Pu Thangpui kum thak chi mai aw aw hei yma President i lo ni a Phaizau hian yma members te engzat vel nge in nih? Yma member hi a tlangpuiin za vel kan ni thin a. Za in lo ni a, enge i helai in i han yma danah te hian members te kaihhruai te an nuam em? Aw OB te nen in thawh hona te a tha em? OB te nena kan thawh hona hi chu tha khawp mai a, tin kan khawtet ngaihtuah hianin yma lama kan han inhman tlanna te leh khawtlang Kan han yma na kan tih tur ang chin kan han tih ah hian chuan kan in lungrual tha khawp in ka hria. Aw aw chhiat ni that ni ah te maw? Aw chhiat ni that ni ah. Aw a nge khawtlang hruaitu te nen te ih heng kan VC leh kan NGO dang te nen te hian in thawh hun a te tha em? Thawh hun a tha khawp mai, a ruihhlo lamah te leh thil hrang hrang ah te leh a tanpui na kawng ah te leh khawtlang hmasawnna tur ah te pawh hian joint committee te kan han nei a, engkim mai hi tha takin kan ti tlang thei ni. A lawmawm hle mai. Ka Pu Thangpuia sawi ang khan Phaizau khua a NGO leh pawl hei khawtlang hruaitute leh khawtlang enkawlna kawnga thawhhona that zia te a sawi a, a lawmawm hle mai. Aw hall te hi an nei em? Yma hall te eng nge maw i library building te emaw eng emaw committee room te an nei em? Yma hian committee room tak hi chu kan la nei hran lo a, saw salai ah sawn VMVC hall kan nei a, Amaherawhchu hall pangngai tak han tih tur RCC ang chi hi chu kan la nei lo a, chulai kan hall neihna sanghnih panga kum ami kha a ni tawh a, saw a rawn hle tawh mai a, chuan a thlangah chuan library cum kitchen kan tia chulai chuan kan nei ve a chhe te, tunah hian mi hall enkawltu tur saw atan kan han dah a, sawmi hall enkawltu te hall enkawltu tur te chuan a thawn in luah mek a ni thei a ni tak chu a lawmawm hle mai a ni le. Aw han inzawt chho zel ila i yma chu engtik kum atin nge i hre mai ang aw? Yma hi sangkhat zakua sawmsarih pariat ah section in kan ding a bazar veng hnuai atang khian. Aw Mamit bazar veng. Aw Mamit bazar veng hnuai atang khian. Aw ani maw. Chuan sangkhat zakua 15 ah branch in kan ding tan a. Chuan ka tang chuan in chhum lo chat lo in mei mit lo in kan la kal ve. President te hi i ni deuh fo em? President tak hi tumnga ka nih nan e tum hi chu a bakah hian OB post ah hian post nih post tum chu kan luah ve chho. E a ropui hle mai kha Pu Thangpuia helai hmunah inkawmna hun tawi te min han neipui a, helai Phaizau khua a yma hruaitu hlun tak tak a lo ni a kha branch president ringawt pawh tun nen hian a tum ngan a maw? Aw bakah OB i dinhmun te pawh a lo chelh nual tawh. Thu te kan han hria a, aw Pu Thangpui helai hmunah inkumna hun tawi te min han neihpui a, ka lawm lutuk e aw. Kan phei zel ang. Hei Pu Thangpuia. nen hun ka kan han hman zawh hnuah an khaw chhungte kan han vlog kual zel dawn a ni. Aw helai te hi aw an bazar set ni awm tak a ni umm aw helai hi phaizau khawfil a la awm duai mai a umm aw tournament te pawh helai hmunah hian an lo huaihawt fo tawh a ni he lam te kan ang kal ang e helai te hian an khawtlang community hall a awm a lungphun te hi eng lungphun te nge ni an chhiar dawn a ni. Aw ziak hi a chiang tawh lo khawp mai a aw tia kan han lang e. Phun ni hi ni hnih thla hnih sang khat zakua 62 a nih hmel e damlai lung tih a ni aw hei hi an vantlang aw inkhawmna community hall a ni a helai lung hi a hlui tawh em mai a kan han la leng e aw centenary lung a ni hei chu centenary. Aw phaizau sangha zakua 15 sanghnih 15 tih a ni phaizau hi khaw upa deuh mai lo ni awm e hei centenary hial an lo lawm thei tawh a umm platinum jubilee lung te helai ah a lo awm a umm. Mami school in bang tawh ami? Ah. Oh, hei an field hi. Oh. Inkhel a nuam khawp ang a zawl tha dap dap si a. Hmunah hian biakin hei lo ding vang mai a. United Pentecostal Church tih a ni. A ziak khi chiang chiah lo deuh a. Aw. He lamah te hian thler hran te a lo awm a. Umm. Aw. Aw vawiin hi kan sawi ang khan ni 16 January 2025 a ni a, helaiah Phaizau khua Mamit thlang lawk a awm khawhlun leh upa ve tawh tak mai tih kan han tlawh a, ih an khaw chhung te kan han la kual zar zar a, kan han vlog kual vel a, aw tuna ka bula thu hi aw Pu Lalramvulmawia Aw Phaizau khaw VCP ni a, aw kum thar te han inchi mai ila tiraw? Ni e, chi bai. Aw helaiah an khawtlang an dinhmun te leh an khaw lo indin chhoh dan te a tlangpui kan han inzawt dawn a ni. Aw aw Pu Vulmawia ti mai ang aw. Aw aw. Han inkawm chho mai ila. Kohhran lamah pawhin upa ni in ka i niin ka hria a. Ni e, Presbyterian Kohhranah hian kum 2011 khan ordination ka ni. E, a ropui hle mai, a lawmawm hle mai helaiah. Enge VCP i lo nih a? Aw hei inkhaw lo in din chhoh dan te, aw helai ah te hianin ziak te pawn kan han hmu a, heng ziak te pawh hi nangma lo ziak niin ka hria a. Phaizau khua hi han inzawt i nghal mai la, Sangha Zakua eng velin nge a lo in din chho a, tute nge helai hmunah hian lo awm hmasa a sawi theih chuan? Phaizau khua hi a tirah tak chuan Serhuan siamin kum 1915 vel khan Serhuan siamin an awm a, in tlem te in sawm bawr vel hi an awm a. Tah chuan thlai te kha a lo tha a, eizawnna atan te pawh khan thil awlsam a nih avang khanin an rawn pun belh chho ve zel a. Chutiang ang chuan helai Phaizau khua hi a lo indin chho tan a ni. Chung chu tute nge a sawi thei em? An hming a la sawi thei em? Pu Thangvunga te. Tin, a khalai khan tute nge ni hi ka hre chiah lo, Pu Thangvunga te ho te kha chu chiang takin kan hria a ni mai, Pi Lalduhi te. Chung chu khawi hmun atanga kal nge an nih? An ni, hmun hran hran atanga lo kal an ni, a then hi chu Mamit lam atanga rawn kal te pawh an ni a, a then chu khi lam khawchhak lam atanga rawn tla thla te pawh an ni. Aw, nachin khan inkhua kha kan enge kan han fang kual khan saw lai. Infield bul Community Hall bulah khan lungphun kha a lo awm a, Centenary kha in lo lawm tawh tlat mai a, khalai kha sangkhat zakua 15. Aw, sangkhat zakua 15 khan khawbu hi huan siam a luah tan a nih avang khan kha kha khawtin kum atan kan chhiar a ni. E, a ni maw, a ni maw, a ni tak chu, a ni tak chu, aw, a lo ni tak chu chu. A leh Lal te, Lal awp khua a ni ve em? Lal awp khua ni e, Mamit Lal hian a awp. E, Lal, Mamit Lal in a awp a ni maw? Mamit Lal chu Tunge niang? Ma Zadeng lal a nia, a hming tak hi ka hre lo, keini hi tlem a kan han awm tlai deuh avang hian a history tak hi chutin ka zuk chhui lutuk ta lo va. Umm umm a nih chu, chuan Zadeng lal i in a awp khua in lo ni tihna a ni maw? A nih tak chu. Aw chutiang chu Phaizau khaw lo inhlim chhoh dan helai hmunah te ram tha lo niin hmun hran hran atangin Enge huan siam ten ram an lo bua atang chuan khua chu a lo indin chho ta tihna a ni tiraw? A ni tak chu. Aw chuan khua chu an han din chho ta a, chuan Mamit atangin Lalin a zu awp ta tihna a ni a. A ni leh Mizoram buai an tih mai i khang hun lai khan helai khua hi ah hian Mamit lovin nge a lo awm i khawkhawm te kha intawk ve em? Umm, tawk ve e. Sangha chhukua 66 ah khan Mizoram buai a ni a. Chutah chuan Phaizau-ah te pawh hian chu buai chuan a nghawng chho ve a. Tah chuan sawi khawm a nih khan Mamit lamah sawi khawm a ni a. Chuta tang chuan Sangha chhukua 74 ah khan Phaizau khua ah hian mi Eng emaw zat kha an thlir thla leh a, an eizawnna te han chhunzawm turin tiang ang chuan vawi ni thlengin mai mit lovin Phaizau khua hi la ding ta a ni. A ni maw? A ni tak chu. Khatia khawkhawm khanin ih an rawn let thla leh deuh vek em khawkhawma chho ho kha? Let thla leh vek lo ve, a then chu Mamit lama han awm hlen ta te pawh tam tak an awm a. Tah chuan tih tham lutuk hi an let thla lo va. Insawm, insawm panga bawr vel erawh hi chuan let thla a. Chuti ang chuan nichina kan sawi tak ang khan a ram hi tha a, i Mizo te chu thingtlang lo nei mi kan nih avang hian chuti ang tur atan te chuan eizawnna kha kan lo neih kha nih ber avang hian ram tha zuan zel hi kan nia. Tiang chuan an rawn phung thla ve zel a. Tiang chuan Phaizau khua hi pangai takin vawiin thleng mai mit lovin a kal chho ta a nih chu. A nih chu a lawmawm hle mai. Kha Centenary lawm thei hial khawp ten khua in lo helaiah hmunah lo awm a ni a. Tichuan Village Council lam hi engtik kum velin nge helai khua hian in neih ve tan? Phaizauah hian Sangkhat 52 khan Village Council hi kan lo nei ve tawh a. Chuta kan VCP hmasa ber chu Pu Challian Buanga a ni a, a dawtah hian Pu Vanlalliana a ni leh a. Tah chuan kan sawi tak ang khan sawi khawm a nih avang khan helai Phaizau khua hi chhuahsan a ni a. Chumi zawh hnuah chuanin helai an han chhuk thlak leh ah khan Village Council pangngai ang tak khan Kan lo nei chho ve leh a ni. A chu chu kum 1994 pawr chho vel nge chumi hma hret chu chutiang vel chu kan ni ang. 1996 atangin VC kan lo ding leh nih chu. Khawkhawm hnu atang khan. Aw kha kan VC ho te kha la dam te an awm em? Kan VCP ho te kha dam te an la awm em? Aw tunah hian kan VC khatih lai kan VCP hmasa ber kha Pu HB Tlangthanzama a ni a. Ani hi tunah hian Mamit Bazar vengah khian a khawcha ta a. Chumi zawh chuan Pu Kia Rosangliana a ni a, ani hian tunah hian min la dampui a. Khawi hmunah nge chen? Phaizauah hian Vengthlangah khuan ka sa a. Tah chuan Pu Lalzap Liana hei kan VCP pathumna a ni a, ani hi nikum lawk khan chatuan ram min pansan ta a, kan ui khawp mai a, khawtlang pawn chan ropui kan inti khawp mai a, chung tih lohah chuan VCP lo ni tawhah hian Pu Lalthanpuia te, Pu Thangliana te anni hian vawiin ni thlengin min la dampui a ni. A nih tak chu a lawmawm hle mai kha khawtlang hruaitu te pawh. Aw, kum upa tak tak niin an lo la dampui chu tihna a ni a tiraw? Aw, kha kha helai Phaizau khua lo indin chhoh dan leh Village Council te an han neih chhoh dan te aw a tlangpui Pu Vulmawia hnen atang kan han hriat theih chu a ni a. Aw, khaw i Centenary lawm theih hial khawpin Phaizau khua hi kan sawi ang khan helai tut luipui kam mai a awm hi a ni a, Mamit chhuah lamah hian ram tha deuh i. Neiin helai hmunah an lo khawsa a ni a. Aw, aw tun kan dinhmun inzawt chho nghal mai la, Pu Vulmawia, i kan khawtlang dinhmun te i kan han inzawt chho leng a. Hei kum 2025 a lo ni tawh a, a nge in khawtlangah hian aw zirna lampang te hi eng ang nge in neih, zirna school te hi eng ang nge awm le? Primary school hi kum 1961 khan kan nei tawh a. Marawh chu kan sawi tak ang khan sawi khawm avang bawk khan sikul kha chawlh a ni lo thei ta lo va, chumi neo chuan kan han nei chho ve leh a, tiang hian Government Primary School kan nei a, tichuan kum 2006 ah khan SSA lo din chho tan tirh khan i Upper Primary School, UPS, an tih hi kum 2006 ah khan Aizawah ah hian din chho ve a ni a. Tunah hian Primary ah hian zirtirtu panga leh school naupang hi 38 kan nei a. Tin, Middle School, UPS, kan tih ah hian zirtirtu pathum leh school naupang 15 tunah hian kan nei mek a ni. A nih tak chu, a nih tak chu. Aw, a lawmawm hle mai. Aw, Anganwadi te in nei ang tawh? Aw, Anganwadi Centre hi pakhat. Kan nei a, kan Anganwadi worker hi Pi Lalrinawm hi a ni a, tah pawh hian naupang thahnem tawk tak kan nei a, a figure chiah chuan ka sawi thei chiah lo va, amaherawh chu thahnem tawk tak erawh chu kan nei ve a ni. Lawmawm hle mai kha zirna kawngah pawh 1961 ah helaiah zirna school, primary school a lo ding tawh a, aw khawkhawm ram buaina vang ten an han chawl lai lawk leh a ni a, tichuan tunah chuan aw zirna school tha deuh mai government primary school leh Aw middle school Samagra hnuaiah an awm mek ang maw? A nih chu. Today ila Mamit leh Phaizau hi KM engzat nge a ni ang helai hi? Tunah hian KM sawm leh point 33 a ni. In kawng hi ti hianin enge metalling ni lo hian a awmna rei tawh mai. He kawng hi i PMGSY atanga i laih niin ka hria a. I hemi kawng in neih tak hi chu hun rei la ni lo tawh? Ni lo ve. Ni kum hmasa deuh lawk kha a ni mai e, kum hnih thum hma lamah chiah khan PMJSY hian kawng hi min rawn laihsak a. Tichuan kan van duai deuh a, khi laiah khian thleng reng kan ti mai a. Chu chu lunghmun a nih avang hian a contractor te pawh hian an ti tlang vat thei lo va, tin revise te pawh an ni a, chumi avanga final report te chu pek hleih theih lo a ni a. Tah chuan tunah hian PMJSY Third phase a chhuak mek a, helai hian metal tur hian kan chan kan inbeisei a, amaherawh chu kan chang phak chiah lo va, fourth phase ah erawh hian chuan chang tur kan ni tawh a. Tin, chumi bakah chuan kan DC te hmalakna avangin border phah tura hmalakna kal a ni a, chu chu aspiration atangin a ni a. Amaherawh chu hei vawiin thleng hian beisei taka kan han thlir a chu kan la hmu chiah lo va. Amaherawh chu hmanni lawk pawh khan kan hotute kan han zawt a, anni pawh an la beidawng lo va, chumi nih chuan a rilru te chu kan la dah thlamuang ve viau a ni. Chu han hlawhtling hlauh se a duhawm hle mai tur aw. Ni e, a hlawhtlin te pawh han beisei ila, Pathian zarah hlawhtling tur a ngai ang. Awle, a lawmawm hle mai kha kha a ni a. Aw, hriselna kawng lamah hian eng nge sub centre te in nei em? Thawktute hi eng ang te nge a awm? Sub centre hi kan nei lo va. Tin, Mamit lam hian min rawn hmui a, tunah hian tiang chuan vaccine te hi pek a hunah chuan min rawn pe a ni mai a. Helaiah hian hmanni deuh lawk khan clinic house tur erawh chu kan han siam ve a, sawrkarin min han ruahman sak a. Amaherawh chu a hawnna pawh hi kan la nei chuang lo a, function tak kan la nei chuang lo va, chu chu tuna Health Department lam atanga kan dinhmun chu nia. Tin, ASHA hi tunah hian pakhat kan nei mek a ni. A nih tak chu. Aw kha kha hei Phaizau khawpui, Mamit khawpui bul lawk a awm an ni a. Aw hriselna kawng thu lamah i Health Department hmalakna chu kha kha a nia, Mamit lam atanga i enge zu enkawl an nih thu te kan hria a. Tin, kan sawi leh duh chu Health Worker hi Mamit lam atangin min rawn hmui a, Sub Centre hi nei Thei turin thei tawpin hma kan han la a, tin tun kan sorkar tharah pawh hian kan minister te pawh kan hmuhin kan han luh chhuah leh tawh a, tin application te pawh kan han mut tir ve bawk a, tiang ang chuan a hlawhtlin ngei te pawh kan han beisei a ni. Aw aw han hlawhtling hlauh sela tiraw helai hmun ngeiah sub centre an awm ve sela i enge a duhawm hle mai. Aw zawhna dang han inzawr zel ila aw hei phai khua hi kan tlawh zeuh zeuh a i Helai phai luipui phai kam a awm in nih a tui chu a tam ang tih a rinawm tho a, mahsela PHC hmalakna te hi enge in tui tuna in tlan te hi tlangram tui te in la nge khu mi luipui tui te khu pump chhuah helai hmuna in engti nge in lo khawsak tui dinhmun hi a harsa em? Umm a lawmawm hle mai. Hei keini hi nia tui kan ngah a, tui kan ngah viau ve ti lo chuan furah hian harsatna te hi kan tawk ve lek lek zawk a. PHE hmalakna a zarah hemi kawr te atang hian gravity hian tui kan la a, khilaiah khian tanky lian zet mai an siam a, tah chuan chuta tang chuan in tinah connection kan fit vek a. JJM kha hmalakna awm ve? JJM hmalakna in, JJM hmalakna in tih ang chuan in tinah tui connection pek vek a ni a, kan awlsam phah khawp mai a, tah chuan a enkawl tur pawh hian Thla khatah cheng sang thum hlawhin enkawltu kan ruai a kum khat chhung atan. Chu chu Watson Committee atangin nge engtin? Watson Committee in aw, Watson Committee in a enkawl a. Chutiang ang chuan thei tawpin kan han ti chho ve a. Tui lamah hian Pathian zarah harsatna kan tawk lo. E, a lawmawm hle mai. I sawi ang khan phaia awm hi thenkhat chu furah hian An tui hi an buai zawk mah thin a, aw nangni khua chu gravity tha deuh mai in lo nei a, Western Committee ten tikhan tha deuhin in lo enkawl a, i tui nawmna hmun hi i khaw nuam te a lo ni a. A ni tlat a nih hi. Tin hei Watson Committee te pawh kan thawk ho tha khawp mai a, tin kan sawi hmaih Theih miah lo chu PHE department lam hi a ni a. Watson committee ten kan mamawh leh tul kan han ngaihtuah a, chu chu kan mamawh e kan han ti a. Tah chuan Mamit lamah PHE department lamah te kan mamawh te kan han thlen a, e hei pipe kan mamawh e kan han ti a. An ni pawhin kan mamawhna te hriain sorkar lamah nu leh pa chanchang takin kan mamawh te vawiin thleng hian min la phuhruk reng mai a. Chuvang chuan tun Channel kal tlang pawh hian a bik takin lawmthu te pawh khan an sawi ni ta se la. A lawmawm hle mai. An ni zarah vawiin thleng hian tui lamah hniang hnar leh nuam sa takin kan la awm a, kan mamawhna engkimah kan la pur zel a, chutah chuan an ni pawhin nin awmah ngai lovin bengchhengah ngai lovin i phur tak maiin min lo dawngsawng zel a, kan mamawh min tihsak zel mai a, kan lawm khawp mai. A ni tak chu a lawmawm hle mai kha kan khawtlang hruaituten I helai kan vcp in helai tui dinhmun a that thu te, i Watson Committee ten an mamawh te, PHE Division Mamit lamah te an thlen thin te, an nin enge an mamawh tin reng te an lo ngaihtuah sak thin a, lawmthu a sawi a kha lawmawm hle mai. Aw kan vcp han inzawt zel ila i inkhawtlang kaihhruaina kawngah Village Council member te inzat nge awm chu? Village Council member hi pathum kan ni. Hmeichhia pakhat leh mipa pahnih kan nia. Aw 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 a ni chu. Tichuan i enge helai khawtlang inkaihhruaina kawngah hian nachin khan kan thianpa i Pu Hreuthangpuia kan kawm zuai a, i UMA President emaw ka lo la ti a, mahse an lo thlak tawh a lo ni a. Ani khan kan thawh hona tha thin khawp mai a tia helai kawngah hian NGO te khawtlang inkaihhruaina kawngah hei NGO hrang hrang te kan lo awm a, MUP te, MHEP te khatiang ah tikhan in thawh hona te hi tha em VC ang ten. E, a tha khawp mai hei hi chu i sawi darh zau pawh ka chak a. NGO te hian nu leh pa en hian min en thiam khawp mai a, chutiang khatiang chu tih a tul e kan han ti a. Tin emergency angah te pawh hian han in ko rawi la, i he lovin an rawn kal ṭak ṭak zel mai ni. Tin chu bakah chuan Village Council and NGO Joint Committee hi mumal takin kan din bawk a. Tiang ang chuan khawtlang kan in enkawlna chungchangah te, tiang ang chuan a ṭhatna tur zawk kawng te kan han ngaihtuah ṭhin a. Education thlengin chung chuan kan hma a. Kan thawh ho na hi a tha khawp mai a, kan inlungrualna pawh a tha a. Tah chuan keimahni Village Council chu ni tho mah ila, keimahni kan awm lo hmalak lo ngaihchang a awm a nih pawhin kan awm loh lang miah lo hian min tuam hlawm char char mai a. Chutiang chuan kan thawh ho na hi a tha a, hruihrual ang kan ni. I ti tawp mai ang. Khaw inlungrual tak in nih zia te pawh Aw, i sawi atang chuan a hriat thei e, a lawmawm e. A nih leh hei Kohhran lampang te hi han inzawt ila, Phaizau khuah hian eng Kohhran hran te nge lo ding, a din kum te, Kohhran awm hmasa te a sawi thei em, a tlangpui. Umm. Tunah hian ah Kohhran hi chu kan awm ve deuh diah mai a, Kohhran paruk lai, biakin paruk lai hi a ding ve a. Hei Sabbath kan tih Church of God Seventh Day ah hian pahnih. Chi hnih ang chi hi kan nei ve a. Tin, UPC ah hian North East leh Mizoram kan nei bawk a. Salvation Army kan nei leh a. Presbyterian Kohhran kan awm leh a. Kohhran paruk lai chu kan awm a nih chu. Aw, a nih chu. A nih chu. Aw, inkhawtlang dinhmun kha kan inzawh khan in ding hi engzat nge kan tih kha mihring? Tunah hian in ding lai hi in 82 vel kan ni a. Mihring hi zali leh A chiah ka hre chiah lo va, zali leh tlem vel chu kan ni. Kan tha deuh ve khawp mai. Aw, Kohhran paruk lai a lo awm ve a, in insemsawm ve deuh chu a ngai ni maw? Kan insemsawm ve viau a, amaherawhchu Presbyterian Kohhran erawh hi chu kan han fal ve leh ta deuh nalh a. Kohhran hrang hrang lo awm te a that ve na lai te lo awm a, tikhan hma hrang hrang te hian la ve a. Tikhanin Kohhran khat ina hma lak vek theih lohna te pawh Kohhran thenkhat te khan hma an lo la ve thei a, thatna lai te pawh i hliah lo awm ve nia. Awm ve teh reng mai. Kohhran lian deuhah chuan han awm ta ila, rawngbâwl tur tha tak tak tura kha rawngbâwlna nei lovin kan dah reng mai dawn a maw? Chuvang chuan a lehlama kan hman hleih theih si lo, indaih avanga hman theih loh a kha, lehlama indaih lohna avanga rawngbâwl tur tangkai tak an lo ni leh a maw? A thatna lam te pawh hi tam tak sawi tur a awm thei awm e. Aw. Chuan khawtlang dinhmun te kan han hria a, in khawtlang mipui te hi a nawlpuiin enge an eizawn a, hei huan lo ram in in bul velah te hian kuhva huan te a awm pek put mai a, enge eizawnna tlangpui hi ni le? Kan eizawnna tlangpui hi chu lo neih a ni a, tin thlasik thlai hi kan ching nasa khawp mai a, Mamit khawpui chawmtu ber kan ni hi ti ila kan ti sual lo vang, chutiang te chu kan ni a, tin hei kan thangharh tlai deuh hlek. Han ti ila, a mawi lo vangem chu ka hre lo va, hei kuhva tunah hian kan ching chho mek a, a khawsat ve dawn hian chuan kan ching a, kum 10 hma lam khan kuhva hi tih tlakin a rah mang tlat lo mai a, chutiang chu dinhmun a ni a, amaherawhchu chu hei a rah an that tawh hnu hian tunah hian kuhva kan han ching chho ve a, tan a, a rah te pawh kan han chhawr chho ve tan dawn a, kum khatah hian khawchhung atang hian bag sangkhat Dawn vel hi chu a rah hi kan thawn chhuak ve tawh a ni. Bag khat hi cheng sangkhat 300 te, cheng sangkhat 200 te in kan hral ve thin a maw? Rei lo te ah kan in to delh thuai dawn. Aw, a ni ang, a ni ang. I, nia inkhawram hi a tha a ni ka rinna chu hmun hrang hrang atang hianin Motor rawn tlan liam feh tur hian tam riau mai a, helai khaw hmun lo atang hian hmun lo ram rawn nei hi an tam viau a ni maw? A tam viau ve. A ka ram hi tha an rawn bawh ruih ruih a, hei hma an la a, an la zel dawn bawk a. Tin, kuhva chang a ni lova oil pump te pawh chutiang ang chuan helai khaw chhungah hian hma an la a. Hei Pu Thawma te phei chu Mizoramah hian a pahnihna an ni e an tia, aw Mamit Pu Thawma te hi oil pump ah maw? Kum khatah hian nuai 12 13 vel te chu an lei chhuak ve a nih hmel. E, a ropui hle mai. Chutiang ang tak chuan khawhran atang pawh hian a ram that zia hian hria a, an rawn bawh ve ruih ruih mai a, eizawnna tham a tling si a, hei kan la pung chho zel dawnin kan hria. Aw, a lawmawm hle mai, in ram that zia hi khawhran atang te pawn an rawn hria a, tikhan aw Lian a ching khan i sawi a, helai luipui kam Phaizawl ah hian thlai hi in ching nasa hle ni hian a hriat a, Mamit bazar ah khian Phaizau An lampang te aw a luipui lam i enge nungcha thleng hian chengkawl te pawh hi kan lo hmu nasa thin a. Aw helai hi i neizunna pui pakhat chu khami luipui kam phai zawla enge nul kan tih khatiang kha a ni deuh em? Ni deuh ve, thlasik thlai hi kan eizawnna lian ber chu a ni a. Hei in 80 khua velah hian in 50 vel hian kan ching a ti tak zet zet hian chutiang chuanin Tin Mamit mai ni lo Aizawl hmun thleng thu pawhin kan thlai thar hi kan thawn chhuak ve a, kan han thar tak tak phei chuan hei zikhlum te pawh phai lam atanga lo kal tura hi kan dang bet tlat mai ni, chutiang khawp chuan kan thar a. Tin keini hi chemical kan hmang ve lo va, organic tak tak a nia, a hang hi a tui em em mai a, phai zau thlai an tih tawh hian chuan hmun hrana thlai lo lei tawh an ṭam lei te pawh hian Phai zau an ṭam a nih chuan an tia an lo lei leh ngei ngei ṭhin a ni. Aw kha kha kan lo hria a ni keini pawn Mamit ho pawh hian maw? Aw. Chu lo leh chu chengkawl hi a ni. Tut chengkawl original chu phai zau chengkawl a ni kan ti ṭhin a. A dik chiah ang chu chu. Aw helai hi a dik maw? Umm dik lutuk. A chhan chu hei kan tut ah hian Pathian malsawmna kan dawng kan ti lo thei lova, chengkawl ah ringawt pawh hianin kan lei chhuak hnem ve hle mai a, tin han let lawk ila kan kum kal ta ah khan Lockdown lai te Kha phei thil khan kha lawm chuan. kha thil kha khuia chengkawl zo zai nge khatiang kha Mamit khawpuiah khan in rawn phur luh kha khuia mi nge ni ang a va tam em em ve. Keini pawhin mak kan ti a, vawiini thleng kan sawi la vang thei lo va. Lockdown lai khan chengkawl hi a rawn puang ta man le kan ti thil dangah kan kal chhuak thei lo va, hna kan va thawk hlei thei lo va. Chutiang chu nia amaherawh chu chengkawl erawh kha chu rawn pung ta thur thur mai a, kan la a, kan hralh a, helaiah VLTF ten a zuar tura kha detail kan Aw insiam Mami ve khawpui a, te pawh a Mami hran pa khawpuiah. rawn dah a, i rawn tih ri i enge rawn zuar tur bik te kha in insiam tih Kan te kan hria insiam a, aw tiang a buara khan. bek bek khan a rawn thleng ruih ruih Thleng reng ruih mai a, ruih mai, mi kha pakhat thil kha hianin ni khatah no 50 te an man. Kha tak kha lawm khawi mi zo zai nge ni ang kan ti thin a. Nia inkhawmi leh sa khan a zawh te pawn a mak khup a ni, a ngeina kan hre bik lo. I Pathian malsawmna, Pathian in lockdown chawhmeh tana a rawn dan liang te khan ti hial a Aw, ni. keini pawhin a mak kan te vawiin i thleng sawi kan bang lo va. Tin chutah chuan veng hrang hrang te pawh, chengkawl te pawh kha a bek bekin kan pe ve a ni. Chawhmeh atan kan luang chhuak ve a ni chu chengkawlah maw? Tiang te chuanin a helai khawchhung te pawn. Khati zawng khan rilru te kan lo pu a, kan rilru te lo thang harh ve a. Ti lamah Mamit lamah te chuan khawiah mah chhuahna tur a awm lo va, ei han lakna tur a awm lo va. Keini erawh chu mihring tlem te kan ni a, chulai chuan kan dinhmun te khan an inhre chiang a. Khatiangah khan khawnge khawpui zawk tan te pawh i luang chhuak ang aw kan tia, chengkawl bek bek ten kan han dah chho ve VLTF kutah an nen a tul ang ang khan an lo sem chhuak ve a. Chung te pawh chu niang kan tia malsawmna kan dawnna te pawh A hi ni maw? em em ang, a ni em em ang. Mite tana malsawmna in lo nih kha let tam takin Pathian in mal a sawm let chu tih te pawh hi a hriat reng mai a. Ni e. Aw a lawmawm hle mai kha kha helaia kan Phaizau VCP nena kan inkawmna Tih kan inzawhna hrang hrang te chu a ni a, eng emawni han sawi duh bik riau i enge mipui te leh viewer te leh aw khalai a kha zawhna kan zawhna atang ni kher lovin khalai kha sawi duh rei chuan kan VCP. E lawmawm hle mai hei kan thianpa kan unaupa tih ila puana vawinia kan khawtlang chanchin te hre tura a rawn kal vang vang hi a lawmawm hlein ka hria a. Hei keini khua hi thingtlang khaw tereuh te kan ni a, sorkar hnathawk pawh hi kan awm lem lo va, thingtlang lo leh neih te, thla sik thlai chin a eizawn te, heng hi kan eizawnna ber chu ni mai a, chutih rual erawh chuan hmun hran hranah tang te pawhin helaiah rawn lut a rawn kal a, khual chhia tha han ngah te pawh hi kan ngah fo thin a ni a, chungte pawh chuan nuam te hian rawn ti a, tiang ang chuan a rawn kal tawh te chuan nui ve chat mai thin a ni a. Engpawh nei se chumi piah lamah chuan hei tunlai hmasawn chhohna zelah hmasawn kan mamawh zia te kan hria a, sorkar lamah te theihtawp kan han chhuah a, Chungah chuan kan thuthlen ang ang te hi sorkar te hian a tam zawk a hi chu min tih hlawhtlin sak a, kan sorkar chungah pawh hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Tin, kan thlasik thlai kan eizawnna ber kan han tih ah hian DRDA Rural lampang te department te kan han pur thin a, anni pawh hian min hrethiam khawp mai a, tunah khuan tanky liter nuai khat dawng min siam sak a, solar pump min pe a, chu chu kan thlasik thlai chawmna tur tui han lakna turin tichuan pipe min pe bawk a, tin chu bakah chuan check dam kan ti dawn nge tui khuah kan ti zawk dawn nge ni, chung ang te chu min han khuah sak a. Chumi min han tih sak atang phei chuan kan thlai thar hi a letin kan thar tam a ni. Chuvang chuan DRDA chungah pawh hian department chungah pawh hian lawmthu kan sawi a. Tin, kan khawtlang ei hi eizawnna a nuam hle mai a, hmun hran hrana ei leh bar zawnna harsa tak tak te pawh kan awm mai thei a ni. Chuvang chuan heti laiah hian lo leng lut duh te, lo pem lut duh emaw ka ti ang anga thil rawn ti duh te kan awm a nih phei chuan lo kal chur chur rawh u tih hi kan duhthusam a ni a. Chuvang chuan kan theih ang angin kan inpuibawm zel ang a, kan harsatna te pawh kan insut pian pui ang a, tiang ang chuan a duh apiang he khuaah hian lo kal rawh u, rawn awm rawh u tih hi Mizoram mipuite pawh kan han insawmna a ni a, chun tin chu bakah chuanin kan sawi hmaih hauh loh tura chu helai khawtlang kan thawh hona. NGO hrang hrang te, ka min thawhpuitu te, kan thawhpui ho te, kan chungah inlungrualna tha an pu a, heng avanga mawi mai mai te pawh hi kan ni a, chuvang chuanin a Village Council ka thawhpui te piah lama NGO hrang hranga kan thawhpui te zawng zawng chungah hian lawmthu te pawh thinlung tak takin ka sawi a ni a. Hetiang anga inlungrual taka kan han kal zel a nih chuan Phaizau khua hi rei lo te ah khaw aw awmah kan siam ang tih hi ka ring a. Chuvang chuan hetiang anga thaw hona tha nei zel tur pawh hian kan hma Village Council inthlan tur lo awmah pawh tu pawh lo ni rawh se, kuangkuah thiam ila, indawm thiam ila, chak lohna lai inhriatpui thiam ila, helai khawtlang siam tha tura a khawtlang nu leh pa te thei tawp chu a tang rual zel tur pawh hian vawiinei hianin kan han insah nawn leh ni ta sela tha ang e. Aw, a lawmawm hle mai kha kan VCP in helai khaw inlungrualna te Khualkhuar tang te pawn in leh lo huan ram rawn din tur te pawh lo kal zel rawh u, theih ang angin kan inpui bawm anga tiin a nge zau takin leh rilru tha takin helaia phaizau hmuna hmun lo ram rawn inbun nghet duh te in leh lo ram rawn din duh kan awm chuan ih luh a rem reng a ni a ti a, a ti lawmawm hle mai. Aw inkawmna hun tha tak min pe a kan VCP kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. Phaizauah hian vengthler hmun hrang hrangah a lo awm a umm aw helai mi hi ka thianpa pano aw hei ka thianpa pano a nih hi aw khuta mi khu a in a ni a aw le. Khati zawng kha Phaizau khaw chanchin kan tarlan theih te a ni e.